Pahian sleeping pills sa bar siya may suwata chuna tlungal noka in nei tu churon lutlaw aron boy pui ngal achan suwa kani chuminu chun luya zuang luta ma se kyang rescue team an lo omle lau thi na takngel poi naman du lo ani bere damdoi na chuna khart suwa ka akyang a chun papakhat zial zu mu asha thiam lo fiau narsaron kala zial zu churon haw ma se zial chu chupa kuta chuna lo om thai lo ni ama ti lo midangin chu pathaw chun mu thei si lo luya zuan lu nu khan thlarau mu thei lo ni re lo te nuwa thlarau pali te chu muwa pakhat zial he deuh putar zu he deuh mi pano pang e thei deuh le mai chetra preng ten ni anni chuan mu thei an ni ti chunin hre chuak chupa chu mun tinan zuita ataksa chu man sakan du ni nungdama omnom na voi khatal ton len cha kani chupa chuan tharau pali chu hruai hoa zial he chuan ataksa chu lu asak ni khata zial tlon zanga zuk pha adu tok nuwa mi pano pang chuan lu avelea cholovin thila e le chiama junk food e na samai alwakin a ek reng pha zu he chuan lu khung vele zu somni chuanga in pha me chia chuana taksa chu lu asaklo mase tuk tinin chunu chu amazona muina musia thung ngoi rengin alo en reng thin ni reilo te hnuwa chupa taksa chu chaw chhezota puithiam hna tran puina dilina kala puithiam chuan andu thu sami ti hlo tin chuan tharau te chuan an ken sanang che alo ti chuan ina hoa andu thu sam chu zota zu he chuan soi masabera kamer hlui pek leta du lo ni kamera chu police ku tatangin ala leta zu he thian pa hna chuna petani ti chuan anno panlai te chu ngai tu chuak adota mi panopang ani chuan animated movie enadu annui du na anime to yale sakbok adot le chuan zial he chu ni taxi enga chuan adu zial he chuan tlangwal taksa chu lu khunga motor chu khal chuak ta ziala zupa ti chuan zial zuk chu hrisel na ta na thalo ti hre chuaka zial chu pai tadai police chuan aron hufu a driving license adila ma se tlangwal chuan lo nei silo station a hruaya police chuan I chhungte bero atia chupa chuan fasani thuina lo chang mal takaloni police te chuan an chhuwa taringot atopa mei chedu thu sam chuti hlotlin ve tum chunu chuan ahmangai bertana rongbol sakadu lo ni mase tunge ti hre silo tlangwal chuan katan rongbol maila atia alo remti chumitlai chuan dokan khatin ei tura chop zanria kil nu chuan tlangwal chuan tharau te hena chuan indu thu sam thleng to a mingkian san to ru ati atuka chuan an hara tharau te chun lo bovek amal le taviau mai chachuna ken chu a mei chedu deuh a ei puya mei chia chuan rice bowl a hian spinach an mangchina enga tinge celery mana atia chuti rol chuan tlangwal chuan kanuin celery hi thisentana tha ti in min shila ti na chang chutia soizo rol chuan anu panlai ngai tu chuak zok mai tharau mei chia kha anu lo ni chu thu ngai tu chua chuan a the to pachakin atlan hoa a shiat na te chu aron letle no pangkha a u lo ni anime movie en na kota chuan an ding du na a u hena chuan kala en puyang che tina tiam zu he kha pu lo ni zial he kha apa lo ni bokum tam liam ta khan lui pui ka ma chung ko chol mang turin an kala ma se trakin an motor churon suin khaman lum tha a chung te chun thiveka ama chi chu dam chua ka lo ni anu chuan koina lo veng tlata adam pha ta ni adam chua ka ma se a shiat na hlo thung ina let le chuan in chu lo ruak vek a chan na chuan aril rutina zuala chumi nu chuan ama kalsan tu tharau te chun ron let le a u chuan chaplo turin ron shil apu chuan mangai nei chuan thinlung takin le atia apa chuan zial zu to lo turina shilbok anu chuan reitak ka kalsan che wangin min ngai dam ro atia anu chuan a kwa ta anu panlaya ku ang chia chuan a kwa movie po top tani